Zoram hi kan soifo to thin angin khovel huapa nungcha chi sang tam big na mun asap tangin biodiversity hotspot ani kan ti ya Indo Myanmar huam chunga kan omani chuti rual chia chuan birds hotspot sawatam big na ani ngal boka sawa chi sang thiau hi hriat chian to china po zanga chuang chu chin chia ani to a zanga tanga zarukvel hi chu aomnge angti hi zir chiang to tu tena anrin dan ani ya chithar te po la mu chu belme zelania la po kan lo choi ram thiam wa tin reng le sia thingzar bom thu wadi zun za in nem ten lo oi ti tenen po hian he kan Zoram hi chu a in me tho tani voile khata kan sawamoi le duom tak te hi pho chua vek sen rualan don lova tun tumatan te mazong an chevel te kan han thli ranga tun tumami hi ASEP member Pi Thangtei Zadeng ina alo lakte ania chung te chu tun tuma hian ama interview toi tenen asavat halak moi tak le an chanchin te kan thlir hovin kan han ngai thatlang don ani ole he masap pila tan chuanin tuklo blue throated barbet sa pinan lo ti chu kan mu me ka tukuruk tia a han sam kur han thia dungot po hian ha atidam thina ram hnuai han kalni khua po in chu chuan lunglai a fan thina min hnem em thina ni Mizorama kan savanei jinga chuan ngai lut om berte jinga mi ya a chia thei ve ome ram han kalni khua po in khwar hnem tu le min oi tlei tu sawangai nat om takani savalian ani than lova kan mu langsar mai thina tanga han te in tlaiber ai hi chuan tle min alian deuh hreda chutiang chona size alen zonga chu a soi thei mai ome arong hi kan mu mek ang hian a hring ania a or a pola alu a sen om thunga amalin an om ber thina nupa an om chang te po an om ve bok ani Himalaya tlang bulthut rawal pandi khochak lama tanga Arunachal Pradesh Manipur Lower Bengal te ba ka then omram Pakistan Myanmar Bangladesh ate po mu turan oma muntam taka mu turan omani thingkung sang taka om thinan nia theira chi sang te hi an chorin pui perni in boruaka rannung te naw termites kan ti thok te hi an man thiam ma chung te chu an chorin pui ani March atanga June in kar hi an no nei hun ani ya thingkung ro tawa kwa verin bu an chep thina atang pui thu in metar thuma tanga metar sari vela sanga bu an ker ber thina ni tum khata no pathum pali velan nei thina an pian hlim chuan an no te hi avar dalam deuh an nia tuklo hi amui he kan muang hian a rol thakop maya a chak thaboka ti chuan ama cover khera hianin tuklo chuanin no anei du ni anti thina ni ti chuan a muye chak thada wang le a ver chaka wang hian sawadang te ang ani chi alo dewa ambu lo to sa po hi alo non le mai du lova ti hian athar arek zela ti chuanin no anei thina ni Mizoram hun sang ba ka aizol le chewela po hian mu tur an loma kan savanei jinga kan mu thei tampo tak anina in tak that taka humhal ero Mizorama kan mamo taviau mai tuklo hi chi sang kan nei nual mai Mizorama hianin tuklo bengong te kan antia zo tuklo te kan tia tikhan an family barbet family hi anom nuala he tollot kan ti te phai tollot kan ti te po hi barbet family vek annia ti chuanin tuklo hi abenga ngonge an ti thina hetia han hoi an ompo hianin a hoi vungvunga mishing thom hi a hrewak lova sawave thin te po hianin pertha kan nuam an tia thom a hreli tuklo te po ni in alanga chu tuklo bengong an ti lo chhuana te po ani ome tuklo bengong ang mai te po
mihring te pawh kan han in ti ve bawk thin a hi khang atanga lo chuak te pawh kha ani awm e le hei tuna kan hmu le me ya nilum aya han in ti fai mal mai hi vazun ani ya Mizorama kan ko da nai nang vek lawa mun then khat lama abik takin chim lam dewa te chuan va uk te pon ti boka sap chuan green build malkoha antia chu chu hei tuna kan hmu le meka Mizoram hun tam taka chuan ka soita kang khan chu tiang an ming vazun va uk ti te ba ka po chuan in ko dan dang te po alo om mai theya vazun ti hi ameya se wanga an phua ani arin oma va uk tia ro hi chu a ram dan mil da ulaka an phua ani arin om thunga asap minga ro hi chu a hmu ya hrin awanga vuwa ani ome parvatiat vela lian ani ti taila adik thei mai omin kan thria ameya seya a hmu ya hringa atak hi a hring podal ni in en mai chuan vutbuak rong de rek apol ma ramngo thatna hmuna an cheng du deuh bi ka thingkunga hetia amala tuna kan huanga free taka aom hi hmu tura wang khop maya thingbuk angai na in chu thingbuk hmuna chuan tom deuh kuk thina asot thur thina ni north state hun sang sanga hmu tura tama Bangladesh lama tele kan then om state dangdanga te po hmu tur an om nuala an chorin pui deuh te chu insects chi sang te liking le ran nung te small animals kan tiang chi te kha an nia vazun hi sawatang kai tak ani na chu meichia le mi pa tam tak point an hlau em thin pangang te hi atan chuan a chotui per mai atuk thuan a cho chhun a jan ria tui hnai tak mai kha alo ni vele thung hlau maya ti chon hei pangrem dum lian ther thur muldur mai te po hi an mana adol zuwa mai thina ti chu tiang chuan thingkung thian fai tu kan ram ngo te humhal tu zinga ecological balance kan tia khan mun poimo tak lua tu ani tia kha kan hriat a tha in ka sia ti chuan thinget ei tu pangang tele khatiang chi sang sanga kha atan cho tui an nia ti chuan kan ram ngo te min ven him sak tu poimo takani April atanga August inkar hi an no nei hun ani ya thingbuk thadeu taka bu chepin tum khata no pahni atanga pali vel an nei tlang pui thina ni Pi Thangtei kha tuna savamoi tak tak kan thlir me ka hi nangma lak nge nin kan thria heng te hi in bul nai mai han lak tur chuan awang viam ka ringa eng tiang tak nge lo beya savatla la khi I hobby ve hrim nge helam pangkong he min thil fia tur engmo zat on ka ringa amin thil ta che savatla kalak na tak hi alarei lem lawa ke chun nikum vela tanga la tan chau kanya heng abikin video kalak ho te phei hi chu hem pa chunga college ram chunga mi kalak fekania hei inrin ni hun ola te mo tlai lam hun ola te mo hian savathala torin ka thok chuak mai thin ani chu aro pui hle mai nia rim takin nai thoka chumi kar laka hun olin siama kha tiang khan savamoi tak tak mai tha kanan mu the ang chi te kha ama nge na helai piusingo chunga mi alakte ania ro pui khop maya a thok rim hle ni ti po chianga chuan ani le heng sawa tha ilak te hi an nung chang in mu te an samrin hriat te hian nangma eng tiang nge limna pe chem eng tiang takin nge nangma effective kha kan va chak ve nya savatla lak hi a lim om khop maya rilruwa engemo eng hel han nei deuh te po hian ram hnuai hi ke chu kapan top maya savatla an chevel han mu to hi chuan khovel dang hi kan hre chang to lawa nun hi an ti hlima an du omna an mi zia an poi soi lo na te hi I kan zuk mu chuak bi ka hetia kalpel liam mai a hian an tha han la ka han thlir ngun phei hi chuan amai ro chu ka video te hi
na thok pa ti te le meichia te kan lo ni bokna tripod te kan lo in akbor velem lawa be chan rem chang omang ang te be chana lak ka ni thina wang hian du thu sam thapa chelo hian kalala ri lawa pathian zara dam chuan tripod te nen me wa han fa chwa a video han siam hi thil chak om takanin ka sia ani chuni adi ko pangai soi kha asavat thala tur hian ni mixing te thla kan han la ready action kan tianga hanin posa hanin siam ram khani lawa rem chang ton fu laia hun man thiam kha poi modon le a chuwang chonin I thokrim hle kan setin mi pa tle rol te le tlema a phanchang de poneng chu heng savat thala kan tiang chi te hi mi pa bik chona lak turang chia lo ngai na te pom thina amar chu hinang angni ang rual te pon tiang tak mai hian in tuipuya in thalak kan hmunem hle kan la thlir chhozel don boka thasikrim an nam hian Mizoram ron plo thin sawa kan nei nuala chungzinga chuan tuna kan hmu mek lailen hi kan hmu thei zinga mi pakhat chu ni ome lailen hi sa pho chuanin a ming hi waktail an tia Mizorama lailen local thin te hi anom nuala lailen eng te kan tia lailen var te kan tia tuna kan hmu hi lailen var tin kan soi mai thina chung ba ka te po chuan senung zui kan tiang chi te lailen lu eng kan ti te pon om boka khatiang khanin thasika hian Mizoram min ron tlo thina ni heng lailen te hian tuipui ral ram hlata tangin kong thui tak ron zo in thasik hun mang turin Zoram hi anon pan ve wang thina thasik khual tha an ni ti point soita ila adik thei ome mizo te hi kan nun phung diktok lo wangin heng kan thasik khual tha kan ti te hi kan lo ti hlum fo thina an tan Mizoram hi thlan mual lian taka achang fo thina ni tun hunai ro chuan kan ngai tu na te siam tharila an tan Mizoram hi thlan hun ni to lovin thlan mual ni to lovin an tan zalen na hun lo ni to sela duat takle mangai takin heng thasika minon tlo thin tu savate hi lo duat lo en kolil lo mangai la Mizoram hi him takin dam takin chhuasan le se ti te mi mizo mi puite kan han in ngen na ni selangin a tha ome savate takte an nia chongzong tiat or chau an nia chu tiang chuan an tiat takha chu soi tamai langin adik theyanga an mei hi a sei the thunga lailen chi sang kan soi tepo kha an len zong achu a in tiat tlang fiawa alian bi ka mote bi ka mohan soi tur a omlem lovani India ram mun sang nga thasik line ron kal thina kan senom state sang tepo anon tlo ve bok thina an chorin pui deuh te chu ran nung te tiny insects kan tiang chi te ania thasik alo her liam nu mars tha borvel anga te hi chuan Mizoram chuasanin anon kalnarama khan an kir le wang thina ni me changa July tha in karvel hi no nei hun ania luikam thingkung sang vaklova bu chapin tum khata no pali changa parukvel an nei thina ni khaile ei tuna kan hule me khi mang khairal veng kan ti khania mang khairal veng hi sap tong chuanin left wing an ti maya left wing a po hianin hei mang khairal veng chi a po hian Mizorama chi sang kan na nei le ta zela mizo te na ming kan bua sang vek lova mang khairal veng kan ti vek maya an ming hi a sang deuh hleka han bua thei te chu achak om khop mai an ming bua chan mang khai hi tunge ani ber ti kha kan hre phak to chia chuang lo na in amara chu mang khaya awanga he ming hi lo bua ani ngei chuarin oma mang khai tan hian ral alo veng thin po ani ma na le aming ang tak hian engemo thonthua chanchin ngai no mangreng tak anei ve nuala ral veng ti ming po hi phua chan om reng po alo ni ani kho chaklama te chuan
ram an han chua mang khai ral veng mu mal nei vak lova ram nok chuanin tu tiang an hmuwa an han hriat chuan engemaw chin chia na anga an ngai thina chiat na lam thlen tura an han ngai deuh thina an phim khurpa hle thina ni chu tiang chuan heng kan nungcha duam tak te hi thil om zia min hril tu indicator atan khan kan pi le pu te hian an lo mang thina adik du viau ni po in an soi ani an mani sawa pui vek tan po ralveng an lo ni ve tho maya ama hi dang deuh ir er hian hoi sak thina hei tu na kan hu mek ang hian ti chuan ralveng ni o tak po hianin ama po hi a om thina engemaw thil ho om lo thlen don te chuan hriat tir tu poimo tak te po ani ome leya khosa le ta deuh mel chi an ni a phul le mun hnong tuitam vak lo thin na huna te hian hei tu na kan hu mek ang hian om an chi nge me ma chunga chuan an chaw an zon thina wangin an chaw rin pui deuh kha an lo om thina an ngala sanga savalian tak an ni lem lova an te lem lo boka atak sa sai si parwa te nen a in tiat viau ome india ram hun sang le thenom rama po mu tur anom nuala an no nei hun hi mars changa august tha in karvel ni in leya bu an siama tum khata no pathum pani ve chang ani me chitan hin eng tiang takin nge thalak na sawa thalak na konga hianin ti thei in nei ve photographer dang me chia pui te po anianga tuna lo thlir mek tan po hian kan hriat an lo hriat tur poimo kha min sil le ta che kan ngai dana hian mipa gear nei thadeu camera nei thadeu te lir thei nei thate hauti tur a chau da na hi ke po ka nei thin thawa amai ro chu mi te tang tluklo ma se savat thalak theihna ang tok camera te han nei ta ka chuan tian kan ching chho ve a ke ni a mei chia kum upalam te tan phei hi chuanin a hlok na hi katil na salu to ka mun na sa jing wak te kan lo pe ve lem lo bok nen savat thalak chuan hriat lo chung hian kan lo te a kha khat taksa hian a lo ngei khop me a ke ma po hi savatha kalak china hi chuan ka fita kongkal te hi hupur na hi ka nei to vak lawani a chan chun ni tin ti thei deuh tho savatha kala ka wang hian aram noi khar lawa po he ke chu ka thona te awan nei tha ka kan office bulok loka thingkung te oma sawa ten ron kala kan lo hum hal boka wang hian heng en kuala katte na ringot po hi ni khata hian kilometer khat hi chu kakal nge yang he ka ti thina chu taksa le ril rutan hian alo hri sela enge kan hun ola kan han thu khoma thil kan soi ho let ang hun te hi ka nei tawak lawa ke chu ka soi fia thiam dan chan ngai to na ti thiang hlim nature kan enjoy ya midang chan chin thalawa te boina hun kan nei lem lo ani mun sang te po ikal ni kan hria a chuwang chuan khoi ange in kal chua thina eng sawa te nge ilak tampol tin eng sawa te nge trilo deuh lang nuam deuh han tiang chi kha soitur tam tak omin kan ringa chu min an sil ta che ya wa chhuana hi thian te ngai to chang ke chu kala nei tlema kan ni tin na thoka office kal ngai te kan nia wang hian ka wa chhuana tam ber hi chu phemi pa chunga college ram chung hi ani maya ram chunga hian sawa te kan lo hum hala wang hian amai ro chu du thu samin ratlan tur te om lo wang hianin han van deuh chang te chu om bok ma sela ka wana tam ber chu pa chunga college hi ania amai ro chu sawa ve ngor hi chuanin polrang te po khi ka han thleng to a polrang vela te khi chuan va hui bulut ti hei savalian tha te hi ala tam khop meya aklik po nuama ve lutuk ngai lovin mu mei tur ram parwa chi sang te an la oma hemi pa chunga college rama hi chuanin vazun te mu chi sang te tin hei vate chi sang doi thiama ar pa
ti te an ming ka hriat lem lo heng common stone chet te po hi an ron om ve a tin man ni deuh khan hei feel a hianin mangkhai ral veng rual an ron tuma an zinga chuan red color dove Zoram awang ve tak te po kha an ron om tela chung ho video te po chu kala boka karil ru ina ave pakhat chu aizol khopuya po amihring kan tam ngai to chan savathalak khra thi kan tle me ni chung ke ni yang tak nial po tiang hianin kan la ni ta tun aya war zok hian savathalak hi warila chu chuan humhalhna thinlung min pek bel cha boka an hlut na te an moi na te khovel hriata kan lo pho chhuwa sak theya hetia mitlonga kan hmu fia lo po hi camera mi ta tang chuan fia takin an lo lak theya an rong moi na zong te chu wangin nasa zoka savathalak hi war tur hian ka mei chat puite ka upat puite po hi ka du sak ve le tuna kan hmu le me khi taiber ania Mizoram a chuan kan sawa hmu tam le min chen chil tu hnai vai ber ani ati thei ome hmu turan tam viau chungin chang thar te jinga chuan a ming thelo po an om ve tanok thomai hanjin wa ni khuate ram hankal ni khuate mun dang danga hanwa chua ni khuate po hian taiber an lo chiar nak to chuan mihring chen na mun an tai ve deuh to ani ti hi a hriat thei a mihring te min ngai na tu mihring te bula lo chuan khosa hlei thei lo an ni a rampil ril lutuka an khosa te vak lovani mizo thon thu ngai nom tak zol pal le tual vungi thon thu wa khan a chan chin hi a lo lang ve hlol maya tual vungi ko tu tur an han zon tum khanin tunge ko thiamang an han tia taiber hianin a tong tam tangang chu ron ri vata ke ka thiam aron tia mi te chuanin engking ngei tiang an han tia taiber chuan berek koi kil lu ka tiang an ti ve thangut maya ma se mi te chuanin khati ringut khachuan tual lungi wa ko don ni in an hrelowa I thiam chai lo chu ti in an mana paltlanga among hian dot ta a ti chuan lo thia lo sen ta tun thleng hian chuta an dot awang chuanin among hi a sen ta reng ani an tia chu thon thu te chu mizo thon thu ngai nom ta khan taiber chung chang hi alo chuang ve a omang ve viau thoje lani India ram hun sang ba ka kan chevel ramdanga te po mu tur an tam hle a March atanga June in karvel hi an no nei hun ania thingkung rem chang la ya bufel taka chepin tum khata no thum pali velte an nei tang pui thina no po an dam hle a hei tlai ber hi then khat chuan a ming phua chan hi ti hian an soi thina tlai ber hi sawa mak angreng tak mai nia engkim mai hi a eidu emoti mai tur ne marcha te sa te thingfang ma te ra sen vet to le ra min eng po mai hi adu em vek maya chorin puya mang theya chu wang chuan an population po hi alo sang nin ngai ania chunga wanga sawatlai em ani awang chuan tlai ber hi atlai ber mai e an tia ti chuan tlai ber an lo ti ta ni an tia dik thei viau ome ani na takero chu kan thredo chuang lo na in aming wa chan te po ani mel viawani tin sawa khoi nuam takania sawanon lak ching te po hian taiber khoi chu anuama nowadam bi ka tin chu ba ka en kol le chom anuam engkim an duwa wang khan ani kha tu na sawa kan mu te kha an nalin an moi le maya khatiang ang ho than la na han eng camera ngei mana alang nalin ilak dan thang afu lom em mai siam hen sil ta che ka camera man hi asang vak lawa
hey Nikon Pi 900 hi kaman me kanya hey cái này ang tan chuan atok fia bin ka sia hey kan tlangwal savatla la ho te hi chuanin gear tha tak tak lens sei tak tak te an manga atha em ta ma se ke ni me chia te tan hi chuan nei te lo har bok nen Nikon Pi 900 te tin a thei tan chuan 1000 lo chuak te po hi du thua sam hlein ka sia apoi mo per chu a settings ti fu da fu te uluk te hi atul pakhat chunin ka sia a camera apoi mo rualin alatu idea po kha a settings ti uluk te po kha apoi mo a ka sawalak te hi chu ka chuang san chuang lawa ke chu ka ti ve nok nok ane wangian mai ro chu tin savatha la tur hian camera man to pui nei ngai te sum nei deuh ni te mi hausa deuh ni ngai te hi an om tlata hriat na hi ka neya ma se ani lo heng te hi chu scooty man po ni phalo reng ta scooty te chu nei an tam lutuk to ta camera hi atang kaya nun ati hlim ngai to in nei harsa kan ngai hi adik tok lo ka tia kein kan man ang Nikon Pi 900 te hi tu na chuan sing thum zet zot chawani to a thil nei har lutuk ani to lo ma se amman ka ti ke chuan car iPhone camera hi nun ke ma no na chan ka ngai hi zo